sex education kan soidona wangin tongkam angia langa na mantul na laya man ani dona min lo hrethiam sham donia mi hring chithana ta na poimo em Mipat-Hmeichhiatna Nupa rem ti ton na atanga Inpawl uluk hi tongkam moi hoi zonga soinan Mipat-Hmeichhiatna na ti te in kan soikual du thina ma se he tongkam ai hian lu emo Inpawl ti tongkam hian ani na tak akok dik zo ma ni na lang sap tongin sexual intercourse emo to copulate ti emo ani thei ome engpo ni se pathian in evi le adam asia matrang khan he in kung ka ina thuk le ril tak he pathian in mi hringa lo da to ani Inpawl hi mi hring nuna thil tul le betlat chithla thutiam hlotlin na bulani a nupa in kara ani lo chuan man mai turani lo chithla na ni ro man nge turani a nupa rem ti ton na angzia zelin uluk tak le khun khan taka Inpawl thin turani hlotling taka chithla hlotlin nge tumbok turani chithla na na man ro tha ani rualin mi hringa Inpawl chakna phu suk na pawimawh takani bok chithla na man ro pawimawh takani awangin kan thla tu evi le adamate Inpawl atangin chiar sen lo khopatam mi hring kan lo pun pha ta ani hi chutiangin nungcha tin reng te po an lo in thla pung ta ani chu wangin Inpawl hi thil tul takani ti achiang hle chithla na ta na hun taka Inpawl thin turani angin tul lova hur le ler ko na ni Inpawl mai lo turani Bible chuan juda chuan onana hne a u a thi nuwa a u ta na chi a thla sak theinan a u nu pui thi san chu Pawl thin turin hetiang hian kan hmu a tin juda chuan onan hne na i u nu pui chu Pawl la pasal te u naw ti tur chu ti sakla i u tan chuan chi thla sak ro ati a onana hian Inpawl nom na chu thalel takin a u nu pui thi san chu a Pawl thina ma se a u nu pui ser chhunga chuan apo chu ti tadu lovin a phoi chhuah ka leya ati thla thina ni condom leitur an la zuar lawani ma na chu thu chu Bible a kan hmu boka tin onana chuan chi thla tur chu ama thla ni don lo ti a hria a ti chuan heti hi ani a u nu puya pola piangin a u tan chia thla sak lo na turin leya chuan ati tla thina chithla sak du si lova tisa chakna le nom na chauh ma akho sak na chu pathian mit mo thil ten om tak ani awangin pathian in onana chu ati hlum ta ti kan hu zui ngal boka tin na thil ti dan chulalpa mit mo chuan sual takani a ti chuan ani po chu ati hlum ta a ti in Bible in a ziak kherani onana thi dan hi arap thak le mai chop le chilin a thil ti sual mana telani chu wangin nupuya inei du lo nula ka rai mai te son thak lo wanga kondom manga mi nu thloi nula pola in hriat chin te zang hrot su hrot chin doklak te hi pathian du lo zong ani ti hriat turani tin mai che then khat po in rai lui tir tuma mi pazar buai ching ten om ve chok boka hetiang hi kan ching ani po in sim mak turani nupatan Inpawl hun tha hriat a pawimawh hle a Inpawl nan zan mutir le zan lai hun ayin zing dar ruk lamte dar sari lamte hi hun tha berangai ani zing kar hen chakna in khol khom tha a naute siam nan po hun tha le duom berangai ani fanei theiluk lo tan phei chuan Inpawl hian du da taka nam nula nor liam mai turani lova avor tawp thlen rual thlap hi fanei olsam na berani ti hriat turani Inpawl hi thil ho mai le du da taka lak chi ani lova chak na hrikthlakna satlia mai ani heklo chu wangin Inpawl hi mi hring tan hrisel na thlen thei tu pawimawh takani ve theia wangin chung te po chu engtenge anni kan lo en chin zel don nia pakhatna immune system thuam chak tu ani Inpawl thang mi hring chuan Inpawl ve ngai lo ai chuan taksa nat na hrik lo do tu sel ani thazok nia ngai ani COVID-19 do let nan po atangkai viu mai thei ni hi kar khata voi ni tal Inpawl hian immune system ati chak theia ngai ani heti rual hian eile in thale in buk tok ei renga mut hil tama in soizoi that ringa pawimawh ti ero hriat reng turani ang pani na thatho na ti pungani
Inpawl hian thatho na athlena rilru ati zan khain mi atinula ati tlangwal rei theiani Lawrence Traeger MD Assistant Clinical Professor of Obstetrics and Gynecology Northwestern University's Feinberg School of Medicine Chicago in Sweden meiche ser nal le tui nang thattir tu berchu Inpawl hiani a chakna phuruk ma bik thin ni in Sweden pathumna phing thunun tuani Inpawl hian kumkuru kau thathei lo te siam thatheya meichia zazel la somthum hian hetiang lama harsat na hi antok tlang puya chu chuan phing bladder lama ngong thalawa nei theiani chu wangin phing chevel le kumkuru kau thatura thunun tu thatak ani ngal bokani palina thisen ati niam thei Joseph J. Pinzon MD CEO Medical Director of Amai Wellness Soidanin Inpawl hian thisen sang ati tlak niam theya Inpawl ma in BP te Inpawl zo a fin fia le theiani ma se in thotero athalo ati hei hi atak nge ya fin fia le rin tlak nia atar lan ngam ani systolic blood pressure ati niam theiani ati pangana in soi zoi na thatak ani ngal Inpawl hi in soi zoi na thatak ani theiani Inpawl la ya taksat tan marzong hian lungin thisen ape chuak tha a ti rol ati chakzual sova hrisel na thlen thin ani a ran pa in soi zoi na chang hrelo le pe lo tan phei chuan atok chawa Inpawl thin hi in soi zoi na thatak ani ve theini chu parukna lungphu siam thatu ani Inpawl hian lunga thisen in pekual vel chu atikal tha a chu chuan lungphu siam tha thei mi pa phei chu a lungphu top don hian azanga tlum lut vek thina hei hi fin fia saka po chhuah sak le vat thei chuan chan chhuah thei ani thin ani chu wangin Inpawl hi thil na ran ani lova mi hring hrisel na atana pathian ruahman ani mi thiam te chu dan phei chuan mi pa bi ka kar tin voini tal Inpawl na hun mang thin te hian lungphu chu la thi na 50% vel an pumpel theini in an soi pasari na chok na thatakani Inpawl hi aspirin le na chok na paracetamol ti vel ei vak thin ai chuan alo thazok hle ni soyani thana ru se nungzang na kena le luna te hi Inpawl hian a chok zang khai theya meiche thi nei tha thei lo te le taksa kham na ut te hi meiche ser fok tha tho hian tam tak a chok thei ngai ani pariat na prostate cancer veng tu mipabo sapina semen anti mai tui nang siam chuak tu glen chikhat prostate hi a cancer du hlea hemi veng tur hian Inpawl hi man ro thatak ani theiani chu wangin prostate cancer pumpel tur chuan Inpawl ve fo hi a pawimawh ani pakwana mut tuina thlen tu ani Inpawl a avor top han thlen dun nak mai te hi anuam satya mai ni lovin muhil thathei lo thin tan po mut chuak asiama tui taka mut hil seng na ani mut na dam doi alprazolam ai chuan taksa na ngei zok em bokani somna taksa ha le stress tan dam doi thatakani taksarim le ha lutuk rilrulam ha stress kan ti ang chi anxiety kan ti ang chi zong chok zang khai nan Inpawl hi dam doi thatakani theiani in ngai tu ngut na lakata fihli mi du chuan I kop pui bula omla apangti ingena izut vel ringawt po in ingoi na tam taka chok thei che ti hria in itum chu Puitling thin mai ro Inpawl tangkaina soi tur tam takala om theya soi kim se na nilova tin Inpawl hi thil na ra na nilova du da taka man tur ani heklo in ui re na tan phei chuan man ho lo tur ani Nupa in kara chauh man tur ani lain in sum har satakani a in ngai zo na wangte om her le hur her awang hrim te in ti vei na wangte mel that lua ta wangte in Inpawl na hi a thleng thei ani I in sum thei ngang lawani po in hei India rama HIV AIDS vei tam lama pakhat na kan ni me ka wangin a vei lo ngei Pawl tumla kondom man hi pathian du dana ni lo rualin
in ven na hman ro om chuna ni awangin hman tum hram la thiam taka Nupa Inpawl na kan hman thin chuan kan taksa po alo hriselin kan lo hlim zawk dawn tina ni chu thlir tiu zong ten in lo tangkai pui thei kan be sei